dan chuan a kong zo tur a hlen chuak ta Nirbhaya pawng suala thattu te chu Pawan Kumar Jalata kut mangin March ni somni sang ni somni jingdar nga le chan ve khan Tihar jela Khaihlum an ni ta a kan soi to angin an ni mi pali te hi December ni som paruk sang ni som pani a Delia pawng sual na rap thak taka pawng sual tu thitur khopa Nirbhaya chunga kutlak tu te kha an ni a Khaihlum chungchanga kan lu tak tak ma in a chevel thu hla lo soi le lokila kan channela video masa Nirbhaya part 1 le part 2 ate khan chipchiar dewin kan soi to kha ani a tunruma chuna tlang pui chau lo soinan le ta ila December ni som paruk sang ni som pani zandar ku atanga dar somin kara khan Delhi khopuya nulale tlangwalin ngai zong cinema hall film enzo hlim te chu an chuanna ba sa na taka khoi an ni a meichhia jok Nirbhaya tia minglem an pek tak phei chu mi paruk ten an pong sualron ba ka thirtlon mangin aril te an pir thler saka baspona an pai chu nuwa chil hlum zuyan tum lain anin sa seng thei hlawa meichhia jok hi aliam tur lovin athi zui tak nge nge ani Delhi police ten misual te man tumin an thei to pan chu zui ngala bas pangwar ashringa in trial abanga yadaf ti inziak ti chu nu chuina atana an nei that berani chungin an nu chuina konga an fakom hle a December ni somni pakhat sang ni som pania chuan misual paruk te chu Rajasthan le Bihar thlenga a then an zui nuwa an man kim thei ta ngalani heng mi paruk te chunga hian dan chuan ro arela pakhat chu kumsang ni som pathum khan jela in okluma pakhat dang le chu kumtling lawani awangin correction center a kumni atan nuwa achuaka athil lo ti awang chuan ama chung te ngei po in an lo tui thlar to sia atana thaturin South India lama thonbo anita ani alabang mi pali te hi tunchuma hian Khaihlum anni vele ta ani kan kalthile ma in heng mi te Khaihlum tu Pawan Kumar Jalata chanchin hi thuilo te in han sei lokila ani hian heng mi pali te a Khaihlum hi mi a Khaihlum voi khatna ve tho ani a kumsang kha jago sumret paret khan apu Kaluraman mi a Khaihlum chu alo pui ve to thunga chuti lai chuan kumsom ni pathum mi ani a kumsom thum pani nuwa ama nge in mi a Khaihlum ve ta ani a soidan chuan apu ina kha atan chuan experience thalu tuk mai ani a tunruma po hian in rin tok na anei pha hle ani apu atang to hian mi Khaihlum thin an ni a apu hian mi som panga vel Khaihlumin apa hian mi pani a Khaihlum boka ani hian mi pali a Khaihlum vele ta phot chu ani a ama hian fapa pani le fanu panga nein a hnung zui du anom lo thu asoyani kumsom kal ta chung khan India rama hian misual Khaihlum voi thum athlenga terrorism pathum Asmal Kasab Afzal Guru le Yakub Memon te chu Khaihlum an ni a anni ho Khaihlum tu te khachu thup tlat an ni a security thil wangani ma se pong sual kai noi sual na lam hoya mi Khaihlum na tuntruma mi le mei chenau pangpong suala that zui tu Dananjoy Chatterji te Khaihlum tu te hi chu thup an ni lem lawani Pawan Kumar Jalata hian kan chung ko kan re thei sia Khaihlum na lom man cheng sanga chawan ti hi chu atlem lu deuh chu ni cheng sing ni tal te ni se thaturania atia jail thu nei tu te soidani ro chuanin a hlo tur hi cheng sing ni ani a chuwang chuanin cheng sing ria thi a hlo phadon ni in alangani Khaihlum an ni ma to khan Khaihlum an ni chuan Nirbhaya nu le pa te le India ram mi pui zong zong po an tho huai theyang hetiang mi hi chu Khaihlum an trulani ti in alo soi to ani a hre melu tuk lo khop mai Nirbhaya chungchang a han let le lokila kan video ma sabera kan soyang khan Nirbhaya ti hi a ming le man phu sakani a pong sual tok te ming le ni na dik tak hi India dan noya chuan puanzar phal ani lowa amai ro chu Nirbhaya nu hian Nirbhaya thi chamvoi thum na pola December ni somni pakwa sang ni som panga a Delhi Jantar Mantar hunan manna chuan aming dik tak chu jyoti sing ani thu asoi chuak tange nge ani amanu nge na soi ni boka thunei tulampo in khesan siam sakzoi du lem lo ni in alang kumsang ni som panga khan BBC chuan documentary film pakhat India's Daughter ti chu asiama ma se pong sual tu jinga mi Mukesh an komna te atelo wangin India rama ti chu phal ani talawani an soidana chuan khate pong sual tu pali te chungchang ko ta ngai tu ani lai khan misual jinga pakhat Mukesh anu chuan
Nirbhaya nu sari vuan chungin ka fapa hi ngai dam hram ro anun na zu asak turin ka nge na che ati a Nirbhaya nu nen chuan an trap tu na Nirbhaya nu chuan chang vele in keipo in fanu ka nei ve thina sin achunga thil thleng kha engtin nge ka thei ngil thayang ni kumsari chung chu ro rel na hlen chu ani na turin kalo ngak to asin ti in achang let ve thunga ril rudam chuang si lova in ngai dam ti vel chu aum ve lo viau ni in alang Nirbhaya thian pa kha awin rapra ta pande yani a anina taka chuan a bial pa ani chanchin bumi senior tak pakhat ajit anjum chuan October ni som pani sang ni som pakwa khan chanchin dom lo tak hoin achung changa chua chu Nirbhaya pong solani chungchang vela journalist ten comment tumin poisa tam taka phuthin thu ani a henga pu na te hi Twitter kal tlangin a soya a soidana chuan mi po inan lo soi to thina wangin a oi chi alova ma se fin fe tha ati si awangin a hnuai thok reporter pakhat chu tirin awinra kom turin ati a interview tan chuan awinra chuan cheng nuai khatalo phut thu le a hnuwa cheng sing sari a anin rem thei thu a soyani heng thil thleng hi video in an lo lak vek sia wangin a hnuwa awinra hian ngai tama dil chul thu ajit anjum hian a soya ajit anjum chuan amit mu lai ngeya abial nuan pong sual ngei main chu thil thleng chungchang a soi chua man a han phu thin chu amak ka ti em maya tv uluk takin kalo thira amit menga kha thil thleng wanga na ti melom ka mulawani ati hialani awar ve ma ma em ti ro chu ngai tu tham takani a he thil hi Pawan Gupta apa Hiralal Gupta chon rem changa la le no in March ni som pani sang ni som ni khan Delhi High Court a deal na thelu tin he thu hretu awin ra hian thu dik tok lawa soya wangin afa pachung cha ngai to na chu fair takin kalpuya ni lawani ti in na soya ma se he a deal na hi Delhi High Court chuan thutlinga apom sak lawani hengmi pali te hian danin an dik na humhim tura theina apek zong zong an hmang zo veka voitam takko ta deal na an thelu ta chungtele president ne na ngai dam na an deal wang te in Khaihlum turan ni na po voi thum an lo son sak to a January ni somni pani sang ni somni an son nuwa February ni khat sang ni somni chu son le ani a atop na atan March ni thum sang ni somni chu son ani nuwa March ni somni sang ni somni a Khaihlum an ni na tur chu an thei top chu in son le an tuma Supreme Court le International Court of Justice ate po an zual ko le boka ma se International Court of Justice hi chu rampani in kara chaw a enroll thina rampakhat chunga thil thlenga a enroll ngai lo awangin rel thei anei velova Supreme Court la chuan dan hmanga an in hum him theina tur an man zo vek to awangin an chung thua soibel tur om to lo ati mi mai boxi a chu wangin engma chu na chan him zo talo ani misolang Khaihlum tur te hi sap trong takin hang ti ringoten an soi ngai lova hang to date an ti kher thina aum zia chu an thi ma chu khai tur ti na ani a chu mai ala ni lawa CRPC section jathum somnga pali subsection nga na chuan thi turan chung thu rel te chu hang by the neck till his death ati deuh kher boka a ngonga thi thlengin khai tur ti na ni ber ome he thi turan chung thu rel te ti hlum na dan hian soisela hlo viau to maya heya ya thi dan shom lo zok le zaom zok hi man ni toro seti anorna atam khop maya Supreme Court po ina lo chai fe to ani ram tam zo ka chuan in Khaihlum hi anti top to a in chiu hlumemo electric shock hlumemo ka hlumemo te po an ching to ani an na tor hun chu ngarei lo thayang ber an du ani chutiang ani wang chuan Supreme Court po in Central Sarkar ne na ennon turin kumsang ni som pasari khan thu alo peto a ma se tun thlengin ti dang lam chu alani ri lawa heng pong sol tu pali te po hian an tong ve ta zo kani Khaihlum an ni ma hian an thei top in dan mangin tranan la reng thawa Supreme Court ate zol ko le in President in Pawan Gupta a ngai dam dil na nol chung chang te an khing le no a hei mai ba ka hian poi khoina le a thlen hun laia kum an latling lo nia a in soine te po an thlen non le bokani chung thu chu Supreme Court chuan tuk in March ni som ni jingdar ni le chan vepel to kha na ngai to a Supreme Court just ten document om thatok lo tia an soi po in an ukil te chuan coronavirus wangin an du angin document copy an nei zung thailo thu an soyani masero rel na chu jingdar thum nu dewa khan ti top ni in Supreme Court chuan Khaihlum an ni na tur chu ti top ani na chan tur a mu lo thu a soita ani heti hun chung hian ko chunga hian mi tlem te bak lu phal sakan ni lawa boina chu lo thon thil wang le COVID-19 lek mek wang ani a Pawan Gupta ukil roin
ajiu ner hruailu atum te po a hruailut kim theilawa alungoi lo chuan ko chunga hian thawma nei deuh hat reng ani he hearing a hian Nirbhaya nu le pa te po lu phal sak an ni chuang lo ani tihar jail pon lama po veng tu tam takan oma mi puyan pung khoma ro rel na hlen chu ani don wanga lom tu soina poster te an keng hlomani Nirbhaya nu le pa te po chu heng mi te zinga hian anom ve boka Khaihlum tur te hi ahma tlaya tang khan anom hle hle thei to lova zinga chuan in bual tur le tuk thuan ei tura hril an ni a ma se atua ma chuan tuk thuan chu an ei talawani Khaihlum na ruma chuan thu hretu mi pangan oma chungmi te chu jail superintendent deputy superintendent medical officer resident medical officer le chu area magistrate pakhat te chu an ni a ani baka hian Khaihlum tu Pawan Kumar Jala te chu atel chiang sa bokani darnga le achan ve a chia Khaihlum an ni a kalphung pa ngai angin darkar chan ve vel nga ani nuwa an thi ti puan fel ani ta a Nirbhaya pong suala thatzui tu te khovel jin kong chu alo top ve ta ani an ruang lak thla kani nu hian postmortem turin Din Dayal Upadhyay Hospital a lak an ni a an chung ten an ruang hi an lak du chuan an la theyanga an lak du lo chuan jail thu nei tu ten halral dan an ngai to don ani he Khaihlum na hi tihar jaila arwala mi pali Khaihlum an ni na masaber ani Nirbhaya nu asa devi chuan Supreme Court atanga kalet le chuan ka fanu thalak chu kwa pa in voina hi ani tan ro rel na dik chu len chu ani ta kati ani ati a Khaihlum an ni nuwa thu soya chuan misual te chu Khaihlum an ni tange nge a kumre chung zet mai chu kan lo bei to a voina chuan Nirbhaya chuan ro rel na dik chu a muta ani mi zong zong chunga lom thu ka soya court chunga te sarkar chunga te khole tui zong zong te chunga te he thil wang hian kan lo me mani kumsang ni som pani khan heram hi za thlak taka chua ani a heng misual ten kota thuan thelu dana hian kan dana hian fel lo lai tam taka oma kan ram dan pui ngai po hi min rin hlel tir lek lek ani ma se zol do takin kan nga ngai si kan fanu chu aom to lova kan nei let le thei to don lo he beina hi kan rama fanu zong zong tele Nirbhaya ta nani a me che te chuan an him sotin an in hrenge yang Khaihlum zo atang hi chuan nu le pa te chuan an fa pa te chu he thil thleng hi zilna atan an hmanganga Supreme Court atanga kalet le nu khan athala ka ko a Nirbhaya hi ka chuang tak zetani ti hi ka soidu ani khovel chuan Nirbhaya nu ti in min hria a ama wangin hriat lo kani a ka chan chuak theilo kha apoi ka ti tak zeta hetiang thil hi in chung ko a thleng ve ni chuan in fanu te chu trantlat ula misual te chunga ro rel na athlen theina turin thei top chu ro central sarkar ne na hetiang thila poi khoi tu te shrem na rang zo ka kalpui ani theina turin thu ka thlenang ati ani Nirbhaya pa po in voina in Khaihlum na atang hian hetiang a poi khoi ching te chuan an thinlunga launa an nei to ang an thu hle hle thei to lovanga thingtlang mi te po an har thar to a kan rol hian rampum pui hi a har thar to ani ati ve bokani poi khoi tu te Khaihlum an ni ta ka chuan tihar jail pon lama mi pui te chu lomin an awa human rights activist then khat te po in switch te semin an lom hialani ole misual te chunga chuan dan chuan ati tur chu a hlenta a pathian thu in sual man chu thina ani alo ti angin an sual man chu an muta a pian tharna te an lo changani mi lo chuan khove lo la om le tura po thi ni na han ma chon le don thovina langa an sa khwa chu tiang pian tharna kan ti ang chu a om te ani hlau lo chuan chu an chan tur chu ani a an sa khodan mangin lo in chirin lo tong trai po ni se van pathian chuan an in chir na chu apomangem ti ngai tu tham takala om tho mai apoi tak zetani Mizoram angai po hian pong sual na rap thlak tak tak alo thleng to thina tuna misual te chunga thleng ang hi chunga pong sual tu te chunga chuan a thleng ve thut the ni ti hi hre rengila pong sual ni chi alowa po mei che chunga leilen na tam tak thleng thin te po hi lo re pha sela he thil thleng hi kan zawa in zirlai min zirtir tu nimul ro se